Awle, hei India in July ni khat atang hian dan thar kan hmang tawh dawn a. Hei a hnai vai tawh khawp mai a, mipui hian kan hriat deuh vek tawh. A rinawm viau laiin rin ai tak hian kan lo la hre lo a ni hi a tih ngaihtuahna ka nei vangin ah duhthlan tur tih hian option ka rawn siam a. Ah a hria hi 12% chauh mi sangli dawnin an vote atang pawhin a nia. Heti nih chuan hre lo hi kan lo va tam dawn ve aw tih vangin tiang hian vawiinah a bul atangin ka theih ang angin ka rawn sawi dawn a ni a. Tichuan India-in a kan dan thar hman tur te chu IPC-ah Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, CrPC-ah Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 leh Bharatiya Sakshya Adhiniyam te an ni a, an hming te pawh hi lam a har hlawm khawp mai a. Amaherawhchu a hma IPC, CrPC, IEA kan tih mai thin ang khan BNS, BNSS leh BSA tih hian awlsam takin a lam mai theih tho a ni. Tichuan he dan thar hi 2023 khan Parliament ah pass a ni a, tichuan kumin July ni khat atang hian hman tan tawh tur a ni. A hma kan dan lo hman thin IPC, CrPC leh IEA te hi IPC 1960, CrPC 1974, Indian Evidence Act 1972, Kum vel bawr atanga lo hman tan tawh kha a ni hlawm a. Heng hun lai hi British ina min awp hun lai te a ni hlawm a, British ina an dan min siam sak kan hman a nih hlawm avangin heng dan ho te hi duh khawp lohna a nasa em em a. Tin, heng danah hian tunlai kan hman rawhman mil te, tunlai kan nunphung mil te a her danglam duhna a lian hle a. Chuvangin hetiang hian dan thar duang chhuakin a hming zawng zawng te hial an rawn thlak ta a ni. Tin, keini Mizo ah tak chuan Bharatiya han tih te, a hminga Bharatiya han tel vek te hi kan rilru a kuai thlep hle in a hriat a. Pu Modi-a'n Hindu Lalram din a tumna Hindu te tana dan siam ni awm tak pawn kan ngai mai thei a, amaherawh chu hemi bikah hi chuan a dan chhung kan luhchilh dawn a, kan theih ang ang te kan sawi chhuak dawn a, hemi kawngah hi chuan he dan a that zia te kan hmu thei dawn a ni. Amaherawh chu a hmingah hian Bharatiya tih hi a ni deuh vek mai a. India hi India ram hi Bharat tih a sawi thin nia tin Hindustan tih te pawh a sawi thin a ni a, Bharat tih hi Bharata, Emperor Bharata, Hindu te literature an thawnthu bu a lal ropui tak pakhat hming a ni a. A pa Dushyanta a nu Shakuntala a ni a, tichuan he hming hi he pa hming chaw hian India ram hi Bharat tia koh thin a lo ni. Tin, kan chawimawina sang neih ho te Bharat Ratna tih te leh thil dang dangah hian Bharat tih hi a lo tel a. Tin, he dan siamtu te ah a he bill pu luttu te Bharatiya Janata Party te pawh he hming hi an pu a. Chuvang chuan he hming te hian a awn deuh te pawh a ni mahna le. A nin takah chuan India tih emaw Hindustan tih emaw pawh hi a thulakna hi thuhmun reng a ni a. Hindustan tih hi Hindu tih atanga lak a ni a. Sanskrit tawng chuan Sindhu tihna a ni. Sindhu chu Indus, Indus chu Indus River. Tin, India tih pawh hi Indus tih atanga lak a ni a. Tin, Greek ho leh Iranian te chuan Hindos tih emaw Indos tiin an sawi thin. Indus lui kam khawchhak lama cheng te ho sawi nan an hmang thin a ni. A eng pawh chu ni se, keini Kristian te leh Hindu ni ve lo tan chuan Bharatiya emaw Bharat tih ai chuan India tih kha ngaihthlak a nuam a, lam pawh a nuam zawk hrim hrim a ni. Tin, India ramah hian major language pahnih English leh Hindi kan nei a, amaherawh chu English in kha chen kan lo hmang tawh a, tun tumah hian Hindi in a rawn thlak ve thung a, a hming lam dan zawng zawng te pawh a rawn thlak thleng ta a ni. Tikhan a bul thum atangin thlak a nih chhan te, thlak tum a nih chhan te, A thatna te, tin, kan beng tithlep thei thil te thlengin kan han sawi a ni a. Tichuan, tunah chuan BNS lamah kan lut ang a, enge thil thar awm a, enge tangkaina tur, eng thil nge he dan hian a ken tih te kan en ho dawn a ni. Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 hi IPC thlaktu a ni kan tih tawh kha. He BNS ah hian IPC a awm ngai lo belh a awm nual a, tin, IPC mi kha paih a awm bawk a, siam that a awm nual bawk a. He danin a rawn ken tel thil thar lam ho te kan han tar lang zuai zuai ang e. Pakhatna chuan organized crime a ni a, mi a ho ho a pawi khawihna ruahmanna fel fai tak hmanga pawi khawihna thleng ang kha hremna nan tak a rawn siam tawh a. Tin, pahnihna chuan terrorism, sorkar laka hel tum ang chi te, sorkar laka hel ang chi te khang ho kha a rawn ti tel bawk a. Tin, pathumna chuan mi thil chhuhsak, mi thil lak ruksak, snatching, tiang chi te kha a rawn tel bawk a. Tin, palina chuan tunlai video te leh audio thiamna hrang hrang technology tangkai taka hman theih turin he dan hian a rawn ti tel tawh a. Tin, pangana chuan forensic thiamna lampang a rawn ngai pawimawh viau mai a. Forensic expert te crime scene lian tham tual thahna emaw ka tiang ang chi thil sual tihna lian tham thlengah chuan a hmun an en dik thin tawh dawn a ni. Tin, parukna chuan victim te ngaih pawimawhna a rawn lian viau a. Victim te khan kha case kal dan kha report a chanchin kha an hre ve reng tur a ni a tin he trial an neih lai pawn an duh an sawi thei dawn a ni. Tin, pasarihna chuan heng a hnuchhui investigation leh trial neih hun chhungte hun bui mumal tak a rawn ruat a, chu chuanin hnuchhuina a hun rei tak tak case inchiah thin ang chi te khang kha a tih tawp beisei a ni. Tin, pariatna chuan Police te a kalphung thar a awm dawn a, Special Officer te siamin chu chuan thil pawimawh a hre tur tena an hriat tur ang chi te puang zarin hma a la thin dawn a, tin Magistrate te pawn Police te hnathawh uluk takin an enfiah thin dawn a ni. Hei hian Police ten hleihluak tak emaw dik lo taka an tih tur venna tur a ni. Pakuana chuan siamthatna lam hna a rawn ngai pawimawh dawn a, mi zela khung emaw hrem ngawr ngawr lam aiin siamthatna lam a rawn ngai pawimawh dawn a. Tichuan, he siamthatna hian vantlang tana hnathawh te a tel dawn a ni. Tin, a tuartute leh vawikhat thil tihsualna chuan a tuartute nena inbiak remin a hremna tihnep theih a ni tawh dawn bawk a. Hei hian jail tawt lutuk turte lakah nasa takin min pui dawn a ni. Danawmsa IPC atang BNS ah hian tih danglam 75 zet a awm a, tin a thar 20 belh a ni a, paih hi 19 a awm a ni. BNS ah hian chapter 20 leh section 358 a awm a, IPC ah thung kha chuan chapter 23 leh section 511 a awm a ni. Tichuan BNS a dan thar te uluk leh chipchiar deuh zawkin an theih ang ang te an han sawi leh dawn a ni. BNS Section 11 na Organized Crime Mizo tawng chuan ruahman thlapa pawi khawihna tihna a ni a. Mi tu pawh a mal emaw, a huho emaw, inthural emaw, misual pawl mi pahnih aia tam zinga telna nei chunga tharum, vo bet, nawr lui, rik rap chunga sum leh pai emaw, thil dang eng pawh dik lo taka hlawkna tel tuma midang chunga pawi khawihna chi tawh phawt a ni. Tualthat tura inrawih, rinruk bo, lirthei ruk bo, mi thil chhuhsak, insuamna, ralthuam, ruihhlo leh dan phal loh thil tawlh ruk, nawh chu zuar tura mihring hralh, khawl thil hmanga inbumna cyber crime emaw sum leh pai kaihhnawih a inbumna economic offence te a tel a ni. Tin, he dan hian continuing unlawful activities a huam tel a ni. A hremna chu hetiang hian a ni. Hetiang thil tisualtu emaw, a tum ringawt emaw, a lo puibawmtu emaw, kawng kawh hmutu emaw, a lo humtu emaw, hetiang pawla lo tel ve tu pawh hrem theih vek an ni. Tin, hetiang kaihhnawih a hlawkna eng emaw lo nei ve bungrua leh thil dang lo kawl leh lo nei an awm chuan hrem tel theih bawk a ni. Organized crime hremna hi an a khawp pawi a, an pawikhawih dana zirin thih thlenga hrem theih a ni. Section dawt leh 12 na kan kai ang. Petty Organized Crime ruahman lawk pawikhawihna te nau. Tu pawh pawl emaw, mimal emaw, a huhoin emaw, ruk ruk, mi thil chhuhsak, inbumna, phalna nei loa ticket hralh, phalna nei loa pawisa khelh emaw, exam zawhna hralh ruk emaw, chutiang chi dan bawhchhiatna a inhnamhnawih chuan ruahman lawk sa tlapa pawikhawih tihna a ni. Rukru tih hi inbumna hmanga thil ruk te, lirthei atanga thil ruk te, chenna in emaw sumdawnna hmun emaw atanga ruk, bungraw ruk, mi ipte chen ruk, card hmanga ruk, dawr thil ruk leh ATM ruk te a huam a ni. A hremna hi kum khat atanga kum sarih thleng lung in tan leh pawisa chawi theihna a ni. He danina a tum chu pawl emaw misual rual emaw tena dan an bawhchhiat hremna na zawk pek a ni. Entir nan mimala ruk i lo ruk satliah chuan a hremna kha kum thum vel thleng lungin tan theihna a ni a. Tichuan he petty organized crime a kan rin luh chuan kum sarih thleng lungin tan theihna a ni. Chuvang chuan. He dan Section 11 leh 12 hian misual rual pawl ang chi a huho a, thil sual tihna leh pawi khawihna tih tlem nan he dan hi siam a ni. Section 130 na Terrorist Act Terrorist Act hi danah kimchang taka a tel vawi khatna a ni. A hma chuan Unlawful Activities Prevention Act 1967 ah a awm thin a, amaherawhchu tun tuma Terrorist Act hian a huam zau zawk fe atin a tangkai zawk fe dawn bawk a ni. Hei hi Unlawful Activities Prevention Act 1967 hnuaia hrilhfiahna nen a inzul tlangpui a, High Quality Counterfeit Indian Currency tih aiah Counterfeit Indian Currency tiin a thlak thung a ni. Hetiang terrorist thila puibawmtu, humtu, suma tanpuitu, zirtirna petu leh ruahmanna petu te hi hrem theih vek an ni. BNS hnuaiah nge UAPA hnuaiah zawk thubuai ziah luh tur tih chu SP rank leh a chung lam officer ten an ti tlu ang. A hremna hi kum nga atanga dam chhung lungin tan leh pawisa tam tak chawi theihna a ni. Section 3 na Clause 2 Mob lynching, inchil hlum, chungchang hi a ni. Mi panga emaw ai tamin emaw inthuruala hnam, chi, nihna, pianna hmun, tawng, mimal rinna emaw chutiang chi thil dang emaw vanga tual an thah hi a ni. Hetiang tual thahna a tel te hi an vai a man tur a ni a, dam chhung lungin tan emaw thi tura an chung thu rel bakah pawisa chawi tir a hrem theih a ni. Hei bakah hian section 77 na clause 4 nen hian a inzul deuh a, chutiang mipui pungkhawm chuan mi pakhat chungah Hliamna tak an thlen chuan a mal theuhin chung mite chu kum sarih thleng lung in tan tir bakah pawisa chawi tira hrem tur a ni. Hetiang hi Mizoramah pawh hian a thleng zeuh zeuh fo mai a, chuvang chuan hetiang lakah hian kan inven fimkhur a tul viauin a rinawm. A chhan chu hetianga mob rule a mihring a thiam lo ni ngei kan hriat kan lo tih ve ringawt hian Eh, pawi khawih miah lo te, pawi sawi miah lo te tih palh thil thu a lo tih hlum theih a ni a, chuvang chuan fimkhur nan hman a tha e. A dawt leh ah chuan mi thil chhuhsak, section 304 snatching, ruk ruk tumin midang kuta thil chhuhsak thut ang chi, mi bag ken lai te, mi. Eng emaw ken lai pawh thlak sak a, an tlan chhiat pui ang chi kha snatching chu a ni. Kum thum thleng lawng in tan leh pawisa chawi a hrem theih a ni a, tin he thil hi ruk ruk leh insuam nen a danglam a. Ruk ruk ah chuan tharum a tel kher lo a, tin insuam nena a danglamna chu snatching ah chuan invo emaw taksa intihna te maw kha a tel lo a ni. Va chhuhsak a tlan chhiat tawp kha a ni ber mai. Tichuan he dana kan hmuh thar chu hmeichhia leh naupang te laka pawi khawihna Crimes Against Women and Children hi a hlawmin a rawn dah chho a, hmeichhia leh naupang te laka pawi khawihna bik hi bung hranah dah a ni. Bumna hmanga mipat hmeichhiatna hman lehkha tiang kaihhnawh ho kha section 60 pakuana Hnathawh tur emaw, hna emaw kaisanna emaw pu tura intiam emaw, mahni nihna dik tak thup chunga nupuia nei tura intiam emaw, tum tak tak si loa neih tum anga intiamna, intiama mipat hmeichhiatna hman khaw lohna, a hremna hi kum sawm thleng lung intan theih leh lei chawi theih a ni. Kum tling lo chhawr rawih leh thil sual ti tura hman section 95 na kum thum atanga kum sawm thleng lung intan leh pawisa chawi tir theih a ni. Tin hei bakah hian mipa leh hmeichhia te intluk tlan zawkna tur thil te pawh hetah hian rawn tar lan a ni a. Section 16 naah mipat hmeichhiatna hman sualna atana naupang hman, naupang zawng zawng a huam. IPC ah kha chuan hmeichhe naupang bik sawi thin a ni. BNS ah hi chuan hmeichhe naupang chauh ni loin mipa naupang te pawh a rawn huam tel vek tawh a ni. Tin section 76 na leh section 77 na te Section 76 na hmeichhe chunga tharum thawhna an thawmhnaw lihsak tum ang chi te leh khatiang pawngsual kaihhnawih ang chi te leh tin section 77 na ina a sawi hmeichhe bihthlak chungchang ang chi te eh hei hi hmeichhia leh mipa thliar hrang loin he thil tisual tu ah hian hmeichhia te pawh an tel thei tawh a ni. IPC ah kha chuan mipa lam chauhin he thilah hian eh thil an tisual thei tih la hrem an tawk thei a. Tin, gender tihah hian transgender te pawh telh an ni. Section 52 India in pumkhatna ti chhe thei zawnga chetna. Mi tu pawh tum reng vang emaw, hre reng chung emaw, thu hmang emaw, thusawi emaw, ziak emaw, chhinchhiahna emaw, hmuh theiha entir emaw, electronics hmanga inbiak pawhna emaw, Sum leh pai hmangin emaw thil dang emaw hmangin midangte rilru chawp phur leh fuih pawrh zawnga India lak atanga inhnuh dawh emaw, ralthuam lek khelna emaw, inla hrang zawnga chetna emaw, fuih emaw, India ram inpumkhatna chi theih chi tichhe thei zawnga chetna reng reng a huam a. Amaherawhchu, sorkar hmalakna leh rorelna duh khawp lohna leh thil tha zawk a lo chhuah duhna avanga sawiselna ang chi hi chu dan hian he dan hian a huam lo a ni. A hremna chu dam chhung lung in tan emaw kum sarih thleng lung in tan leh pawisa chawi tira hrem theih a ni. Tah hian tlem kan sawi belh lawk ang e. Tun hnai chhoah hian ah kan Mizo social media hrang hrangah a bik takin Facebook ah te WhatsApp leh ah Instagram lamah hian ah hmuh tur a tam mai a hetiang ang chi ah tawngkam ang chi te ih mi ralthuam nen kan tiang a chutiang chuan ah India sorkar hi kan chhuahsan anga tiang chi te hmuh tur a tam thin em em a heng lakah te pawh hian kan fimkhur viau a ngai a ni sawiselna emaw democracy ram kan nih a kan duh loh zawng leh kan ah kan sorkar kalphunga kan duh loh zawng te chu kan sawi chhuak thei a amaherawh chu helna leh tharum thawhna hetiang ang chi a tawngkam kan neih te leh kan tih te hian hrem theih na taka hrem theih kan ni tih inhre thar ila tha awm e. BNS hnuaiah hian hremna hrang hrang te hremna na zawk te pawngsual pawngsual rawn fimkhur tawk lohna avanga thihna thleng bungraw inchhuh luih inrintawnna bawhchhiatna sorkar thil ruk lirthei ruk leh a dang te Dan hlui aiin hremna han a fe zawk a ni. Ruk ruk nawnna a nih chuan hremna na zawk pek tur a ni bawk a, tin dan bawhchhiatna venna chi khat atan pawisa chawi tir theih zat a pung bawk a ni. Hremna hniam ber pek ngei ngei tur te thlengin he dan hian he dan thar hian ruahmanna a rawn siam a, entir nan kum khat atanga kum nga tan tur inkar bituk te hma chuan kum nga chin lungin tan tiang chi te ah khan tan theih hun chhung tlem ber kum khat tiang ten a rawn bituk tawh a ni. Tichuan vantlang tana thil tha tih hmanga inhrem theihna dan bawhchhiatna a rawn siam tharna te hi mipui rawngbawltu dan bawhchhia te chu vantlang tana hnathawh tira hrem tur a ni. Tin, dan rorelna pumpelh tum vanga mahni intihhlum tum te, vawi khat thil rukna a hlut zawng cheng sanga aia tam lo a thil ruk lak let lak let sak leh vantlang tana hnathawh tir BNSS Section 84 na Proclamation zawm duh lo. Zu rui chunga mawi lo taka khawsa te, tin inpuh hming chhiatna te, heng ho te hi vantlang tana hnathawk tura hrem theih te an nia. He danina a tum ber chu mi an thil tihsual vawikhatna te, tin thil tihsual te thama te jail a lut mai lovin insiamthatna hun, insiamthatna chance pek a ni. Tin hei hian jail tawt lutuk tur te pawh a vengin a rinawm a. Zu rui vanga eng eng emaw buaina siam te khan khawlai te han tifai suau suau mai sela, damdawi inah bawlhhlawh te han paih ṭuih ṭuih mai sela, eh hetiang lam ti ṭhin te chu tam takin a veng ve in a rinawm a. Ah tin ah ṭul lo tak tak a jail lut mai ang chi te zan khat a riak a chuti khati tih mai ang chi te a veng ve deuh turah ngai ila jail te a tawt em em bawk a. Tin, a changkang hrim hrim a ni hetianga dan bawhchhia hremna thar hetiang zawnga an rawn siam hi engpawh ni sela tikhan BNSS bik chu a tlangpui kan sawi thei ang ang te chu kan sawi zo thawkhat in a hriat a, a thil thar awm te leh thil inthlak danglam awm te a sawi hmaih pawh kan nei nual mai thei a ni. Engpawh ni se heng te hi a khawi khawi atang emaw a kan lak khawm a kan zawn khawm ve te a ni a he dan hi. La thar em em mai a, keini tan phei chuan han hriat kil kel a har em em a, chuvang chuan theih ang ang te tiang hian inhriat atan kan han la khawm a, kan rawn tar lang ve a ni e. A dawt leh a BNSS te BSA te kan la rawn sawi leh dawn nia, hun kan neih hunah aw.